kan hmang tan hreuh mai ang a, zanin a kan yma member pui duhawm tak mai Pu Aral Thankhuman min lo boral san tak avangin amah ralna hun te a member pui ten hun kan hmang chho dawn ang a, tunah hian hun serh kan hmang phawt ang a, hun serh min hman sak turin Upa Lalrinawma Pautu BCM Lunglawn kan lo sawm ang a, tunah hun serh i lo hmang ang u. Chak ve na riau ka nei a chhan chu Pu Khuma, Pa Khuma tin ka ko mai a kei chuan Lehling bial ka bial a ni thin a, kum thum bawr vel kha awm thin a, amah hi Pathian ram thil pek ah te a ngai pawimawh em em a, zing karah zingah a lo tho a, a lo leng chhuak a nih pawhin kan inbia a, ka rawn haw leh dawn min lo nghak rawh. A ti a tiang chuan Pathian ram thil pek te ngai pawimawh em em thin kha a ni a. Chuvang chuan zaninah hian ama puala hun kan hman lai tia kan ding ve thei hi van nei te pawh ka inti a, a lehlamah chuan a lungchhiat thlak bawk a. Eng pawh ni sela zaninah hian heng kan programme te min kaihruai turin Pathian thu tawi te kan ngaithla ho dawn a ni. Jakoba lehkhathawn Bungli chang 13 atang hian 14, 15 zo hian kan chhiar ang e. Jakoba Bungli chang 13 atangin, Tunah ngai teu khai, nangni vawiinah emaw, naktukah emaw, Chumi khawpuiah chuan kan kal ang a, chutah chuan kum khat kan va thang ang a, kan sumdawng ang, hlawkna kan hmu ang, titute u. Naktukah chuan enge lo awm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni chhum rei lo te lo lang a, ral leh ta mai ang hi in ni si a. Chutichuan Lalpan rem a tih chuan kan dam ang a, chumi khami kan ti ang. Inti tur hi a ni. Lalpan thu thianghlim kan chhiar te kan zah tan lo min sawm sak teuh rawh se. Helai Bible chang thu hi ka rilru ah a rawn awm a, mihring nun der thawn zia helai Bible chang hian min hrilh nawk leh niin ka hria a, hei mihring dam chen tur hi Bible ah hian chi hrang hrangin a inziak a, Genesis ah chuanin Kum 120 tiang te khan kan hmu a, hun a lo kal zel a, mihring dam hun chu a tawi chho telh telh a. Psalm number 90 kan chhiar chuanin Mosia tawngtaina kha a nia, Psalm number 90 kha Mosia zia a ni a. Hei Psalm hi Lal Davida ziah vek ah khan kan lo ngai thei kan hlau deuh a, Psalm hi Lal Davida bakah hian mi sawm velin an ziak a, chutah chuan Psalm number 90 hi Mosia ziah kha a ni a, chu chu i a sawi ah chuan mihring dam chhung, mihring dam chhung hi kum 70 ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei a ni tih khan an rawn sawi bawk a. Tichuan hetah thuthlung tharah te phei chuan hei Jakoba ten chhum rei lo te lo lang a, ral leh ang mai a ni tiin i a rawn ziak leh a. Heng a an rawn ziah chhan ber chu mihring hi he khawvelah hian kumhlun tur kan nih loh zia te he kan lei taksa hi engtik nia emaw chuan phumin a la awm ve dawn a tih kha min warning na a ni a. Hei zanin a lo kal khawm te pawh hi ti hian han in en hi chuan thalai la thalai kan vanglai tak hmang lai te kan nih ka ring a. Chutiang a nih chuan ngaihtuahna ah hian thihna te hi kan rilruah hian a lang lo khawp mai thin a, hma hun te kan la nei a ni a, chutiang avang te pawh chu a ni ang a. Amaherawhchu he kan nunna hi engtik lai pawhin kan thu a ni lo va, he khawvel hi chhuahsan thei dinhmun a ding kan ni a, a hrim hrimin mi zawng zawng te he thihna hi vawikhat kha kan tem dawn a, taksa hemi thihna hi. Chutiang chuan kan Bible-ah pawh min zirtir kha a ni a. Zaninah pawh hian helai lo kal khawm tena a thar kan hriat leh atana tha kan tih em em a chu kan nunna hi engtik nia maw chuan he khawvel hi chhuahsanin. a la awm dawn a, chhuahsanin a la kal chhuak dawn a ni tih kha i han hre thar leh ila thain ka hria a. Hei an sawi tawng khan helai James aw Jacob-a hianin a rawn sawinaah hian sumdawng hote, sumdawna hrang hrang khawihtute sum an sumdawng a, A naktukah chuan chung chu ka ti anga, chumi chu ka ti anga tih chuan hlawkna te pawh ka hmu anga tih khan an sawi mai thin a, Pathian kha an nunah khan a lang lo em em mai a, thil ruahmanna an siam te tin nitina zinga an tho a, an hna an thawk ringawt a te kha an mahni chunga thleng ve reng tura a tur ve rengah te khan ngaihna an nei, Pathian kha an hre lo em em a ni. Chutiang dinhmunah chuan an din lai khan Jakoba hian lehkhathawn kha a ziak a ni a, khang mi ho tana a ziah kha a ni a. A warning ah chuan naktuk a enge thleng dawn kan hre lo a ni a ti. Tu pawh hi zankhat thil thu ah hian he khawvel hi chhuahsan thei dinhmunah kan ding reng a ni tih hi inhrenawn a, kan nun hi fimkhur taka hman hi a tul a, a pawimawh a ni tih hi zaninah hianin i Jakoba lehkhathawn kan chhiar hmang hian a thar hian hre leh ta ila thain ka hria a, tun kan dinhmunah hi chuan kan sawi tawh ang khan i han thi han boral mai tur ang hian kan insuang tuah ngai lo reng reng a ni. Amaherawhchu kan kawng zawng zawngah hian Lalpa ṭih chunga eng pawh ti ila sumdawng mi ka ni emaw? Sawrkar hnathawk ka ni emaw, in lamah emaw ah eng hna pawh thawk ila, chu kan hnathawhnaah chuan Pathian hi englai pawha kan hriat reng hi a pawimawh a, chu chu zan inah hian a thar a, i kan hriat nawn leh atan tawi tein kan share ve a ni. Lalpan Pathianin kan chhir te kan za ta man ni sawm sak teuh rawh se. Amen. Pathian hma tunin tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaih tur mihringte hian kan dam chin tur te, kan dam hun chhung tur te kan hre lo va, i thu a kan hmuh ah chuan mihringte dam rei zawng chu kum 70 a ni, a chakna avangin kum 80 pawh a ni thei a tiin min hrilh a. Jakoba lehkhathawnah phei chuan kan nunna hi chhum rei lo te lo lang a, ral leh mai ang a ni a. He khawvelah hian kan chang reng dawn lo va, engtik ni emaw chuan Lalpa he khawvel hi kan la chhuahsan ve dawn a ni tih te min hriat tir a. Lalpa zan inah hian i thu kan sawi angin zan ina lo kal khawm te hian kan nun te Lalpa i duh dana hmang a, eng pawh ti ila Lalpa I duh dana kan nun kawng te hruai a nih theihna tura nangman hnena intukluhna chang te thara hre leh thei turin nangin min buatsaih ang che. Tin Lalpa chumi a nih rual chuan hei Pu Khuma chuan khawvel a lo chhuahsan ta a, a khawvel zin kawng a lo tawp ta. Lalpa a chhungte tan a nat tur zia hi keini mihringte hian kan hriatthiampui phak lo a ni. Amaherawhchu chu Lalpa nang chuan engkim i hria a, he khawvelah mihring te anga lo piang a, lo awm a, mihring ten eng ang chen nge kan tawrh nat dan tur te pawh min hriatpuitu i ni a. Zaninah hian a kalsan a fate, a tute Lalpa kan hre reng a ni. Lalpa nang chu fahrah te Pa leh Pathian, nu nei lo te nu, pa nei lo te pa i ni tih kan hria a. Zaninah hian keini mihringte an thenrual tha an chhungte hian Lalpa thlamuanna tak tak hi kan pe thei lo a ni tih kan hria a ni. Mahse nang chu engkim ti thei Pathian i ni a, thlamuanna pe theitu i ni a, thlamuantu Pathian i ni tih kan hria. Zaninah hian thlamuanna an tan kan rawn dil sak e. Zanina Lalpa helai hmunah kan lo kal khawm a, i fak hla kan sak te pawh Lalpa nangin mal min sawm sak la, Lalpa tur te mai pawh khawr chhung te tan pawh a malsawm na ni a, Lalpa thlarau hmun khata min pawl a, khawr chhung te tan pawh Lalpa thlamuanna an dawnna hmanrua tan nei mal min sawm sak ang che. Chung zawng zawng chu hmangaih vangin chhandam tih Paula Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Hmun ruk nei thutna a lo awm a, kan hmang zo a, inkhawm hei zainah. Hemi chu kan ngaihtuah ang khan kan ngaina member pui duhawm tak mai Pu Aaron Thankhuma ralna hun kan hmang mek a ni a. Zanina Chairman hi Ricky Singh Rinkima Branch Secretary ka ni a. Tin, hetiang hi kan hun hman dan tur a ni ang a, thukhuma sualna hun kan nei ang a, ngawi rengin kan ding ang a, tichuan ngawi renga kan din hnuah minute khat kan ding ang a, tichuan kan thu leh ang a, chumi hnuah chuan ralna thil pek kan Branch Executive Committee member nula Eva Thlungliani a nei ang a, heti laiah hian a ding tur te kha kan nei chhuak mai ang a, tin chumi zawh chuan a duh piang tan thisen hun kan nei ang a, tah hian chhungkhar chhungte atang emaw midang atang pawhin thusawi duh a nei te kha chuan tih khan a sawi thei a ni, tih khan thusawi hun kan hmang dawn a ni. Tichuan dar riat bawr velah tawpna hun a hun siam kan tum leh dawn a ni. Tichuan hei zanina kan zai hruaitute hi kan khuangpu hi Pu Remsiama Sailo Branch Executive Committee Member a ni a, kan keyboardist hi Tlangval PC Lalropuia Section 6 a ni a, tin kan guitarist hi Pu Biala Rozama Branch Executive Committee Member a ni a, kan hruaitu hi Nula MP Lalruatpuii Branch Executive Committee Member te an ni a. Tin hei kuminah hian Branch Member hian Hetiang anga chhiat tawk te an awm hian yma member an nih chuan a tawp zan an ral zanah hian program an han buatsaih a, heng te hi Documentation Committee ten video in an cover thin a, hei zaninah pawh Documentation Committee ten an cover leh a, Purengan zaninah min cover sak a, heng te hi yma YouTube channel ah khan kan upload thin a ni. Kha kha la subscribe lo te pawh kan awm mai thei a. Yma Lunglawn Branch YouTube channel tih a ni a, khatah khan subscribe theuh kan tum ang a, khatah khan kan yma chet velna hrang hrang te upload thin a ni a, tin eng nge status a hman tur ang chi te pawh insta ah te pawh tih khan insta te pawh kan nei a account khan te pawh kha lo follow tum ila, tin chu bakah Facebook account te pawh branch hmangin kan nei a ni, khangah khan yma activities te leh thil tih hrang hrang khan kha kan tarlang thin a ni. Tunah pawh hei section meet te kan nei dawn a, henga kan section meet a kan thil tih hrang hrang te pawh khangah khan kan upload leh dawn a, tin khang vid eng nge ni PUBG maw inelna khang te pawh kha live kan tum a ni khami youtube channel ah khan chuvang chu khang te kha lo subscribe vek turin kan inngen thar leh a, keimahni ta a ni a, chuvangin khang te kha ih eng nge ni a a thei ang chin chinah khami ah kha ih eng nge ni lo follow a lo subscribe turin kan inngen bawk a ni tih kha Hei kan han sawi ngun leh a, tichuan kumin chhunga kan yma member board ang te pawh tih khan a ral zana hi chu YouTube channel ah khan khami kan program kha kan upload thin a ni tih te pawh kha kan han tarlang tel bawk a ni. Hei zanina Tuipukhuma kan han chang ta hi a pawi hle in ka hria a. Nia, ngawi rengin tichuan a tawp leh tih hunah kan thu leh dawn nia. Ule i thu u. Tunah chuan Branch yma in amah kan ralna thil pek kan lo hlan dawn anga heti lai hian chhungkaw lam atanga dawng tur kha lo kal sela tichuan Branch aiawhin Nula F Lalthleng Liani Branch Executive Committee member in a hlan anga chumi zawhah chuan thusawi duh te kan awm anih chuan thusawina hun kan hmang nghal anga ka rawn dil tawh lo bawk a, tunah ralna thil pek hlan lo hlan ang. Kan member duh tak a Thankhum a, ni 16 November 2023 a chatuan ram min pansan ta mai hi a pawi kan tiin kan ui tak zet a, kan ui ziah lan tir nan he rana thil pek hi lunglawn branch chu a em em in ka hlan a che. Zan hi chu kan ding ve tlat teh ang, hei Pu Khuma hi. Mi tam tak chuanin a awm ve mai mai in hre lo tam tak an awmin ka hria a, Lunglawn East atang phei chuan thalai phei hi chuanin kan hre vak lo mai thei a, kan kohhran a lawi miau lo avangin kei hi e Vanlalhmuaka section 6 ami ka ni a, a tet lai kan sawi daih thei ang. Tet lai hianin Primary sikul ah kan kal thin a, chung laiin English medium te awm ngai lem lova Primary hi kan kalna a ni vek mai a. Ani hi kan u te rual mah ni se lehkha lam hi a tih theih rawk lo vangin kei ai keini ai hianin pawl khatin a pawl a ni maw. Amaherawh chu amah hi a huai hlim hlim ta a, Primary ah chuanin a huai berin dar an vaw thin a, pawl hnih nih khanin dar a vaw tawh a ni. Hei Pu Lalchanglian Upa Lalchanglian u Pu Chunga hi Pawl thum a ni ve tho a, kan pawl rual a nia, a lian ve si, dar vuak a chak thin si a, lo han vaw ve. Mahse Pu Khuma a rawn kal, en en a chungin i lo vuak ve ringawt e, beng an kawt a, Khuma hi aw a ti bang chauh a ni. Chutiang khawpa mi huai chu nia, tin ka sawi duh ber zawk a chu, i hetia awm satliah mai mai hi a ni lo a, lungrawn tan hianin a lo tangkai tawh a, lungrawn hi lo chawi ngawi tawh em em a ni tih sawi hi ka duh a. Pu Khuma hi mit chak a nia, kan hun laiah khanin intihsiakna te thil hrang hrang hi a tam lo em em a. I Republic Day leh Independent hianin Lungleia Primary Sikul, Middle Sikul tih te heng ho zawng zawngah hianin pahnih te an thlang thin a, tlan intlansiak hi an ti zet a ni. Chutah chuanin Pu Lalthankhuma hi Lunglei pumpuiah hian pakhatna ni lo chuan pahnihna ni ngei ngeiin Ka pa hi headmaster a nia, an lawm thei khawp a, kei ka pa hi lunglawn tih hming that duh tu ve em em a nia, JB sikul lunglawn tih te hi a duh miah lo a, lunglawn a hmasa lo a ka duh lo, lunglawn JB sikul tih tur a ni ti thin kha a nia, a Lalthankhuma zawng leh kha thiam lo mahse lunglawn hi a ti hming tha em a, thiam lo mahse pawi lo hi ti thin a ni, vawi engzat nge lawmman a lak ang aw ka ti a ni. Chuvang chuanin hetia awm mai mai a kan ngaih ang kha lo ni lova, lunglawn tan hianin hming thatna nasa tak hi a lo nei tawh a, lunglawn hi a chawi mawi em em a ni tih kha i mi tam tak hian inhriat ka ring lova, chu chu han sawi chhuah ka duh tlat a. Tin, football leh hockey hi thiam em em mai a, kan tet lai chuan center forward hi ni tawp a, hei upa ar kap chuang an hian kan thiam nei a ni a. An ni tel loh chuan petrol chu kan awm tlat lo va, chuvang chuan an tangkai em em a. Hemi hi thalai zawk hian inhriat hi ka duh ve ngawih ngawih a, lunglawn tan hianin hming that ngam eng eng emaw tal hi kan nei ve tawh ngem aw tih hi ka ngaihtuah a, chuvang chuan Pu Khuma hianin lunglawn tan hianin hming thatna nasa tak hi tih a lo nei tawh a. A lo chawi mawi em em tawh a ni tih kha inhriat loh hi ka hlau thin chuvang chuan kan sawi ve lawk a ni e. Kan ding ve leng a, nakinah midang pawh kha ding tho tura ngai ila ka ding lo ang ka ti zet a ni zan tin ka la ding a, ka rilru in awm ve tlat thin a. Nia ka pa chanchin kha chu ih ka sawi tam tawh lo a lo thusawina kha ih han tih ring ve leh ka duh a, nia kan chhiat tawh dan te ih khawtlangin min hria nu leh pa leh UMI member te pawn ih lawmthu sawina tur tam tak hi ih keima mimal leh chhungkua pawh hian ih kan ning ka hria a, hei. Kan damdawiinah khan a boral a ni a, khatah hian engtin nge khawtlang mipui hian kan hriat hman ngawt tihna rilru ka nei a, zingkar lampang kha a ni a, ih damdawiin atanga kan chhuak kha chu ih damdawiin kawt velah khan ih chhiar seng loh ta mai ang, ih kan sawi sual tam lo anga khatiang kha mipui kha kan lo ih pungkhawm hman tawh khatiang kha a ni a, tin in lamah te kan haw a, engmah keini buai ngai loin in zawng zawng. Eng lo tih fel che kha i lawmthu ka kan sawi a, tin i kan chhiat tawh dan hi hetia ka ngaihtuah let hian a mak hi kan ti ve deuh a, i Sangni pasarih November ni 14 khan i ka nu kha boral a, tichuan November ni 16 ka pa thian kan thlah liam a ni a, i tah pawh hian ka nu tang pawh khan lawmthu sawi tur tam tak kan nei a, i ka nu boral kha chuan. Ih kum lamah te kan la naupang ve a, ih han ngaihtuah dan vak pawh ka la thiam lo a, mahse ih hun kan hman dan kha chu ka hria ka hria a, Ih kan upa ber a kan nghak a ni a, ih tikhan a tuk zan daih ah khan zan ah tho khan kan vui ih liam a ni a, ih khua chhe khawp mai a, ih tin ih ka pa pawh khan tikhan ih khaw chhe buai takah zan ah khan ih kan vui leh tho a, ih lawmthu ih sawi tur tam tak hi a awm a, tichuan a tawi chuan kal zel mai a, ih hun te kan hmang chho a, vuina program te kan hmang a, ih buaime tang te kohhran tang te pawh program fel fai takin ruahman min siam sak a, tichuan nizan lamah te pawh ka sawi tawh tho a, ih tikhan thlan ten an lai a, ih min duhsak zia te kan hmu a ka lawm em em a, ih nizana ka sawi ang deuh khan ih thlan laihna atang te ih message te lo thun a, an thlan laih dan te. Hi ka tiang khan engkim min i ruahmanna kha min siam sakin min duhsak a, hei an fate awm tho mahse i kan sawi tho ang a, pui lo tur a ngai la, a then kha chuan min lo thawn dan leh i thla thlan an laih dan atang te khan i pu zaia i thlan tih loh ah chuan ka laih tawh chuan a thuk ber tih te khan lo thawn a, khan i mi. Pali vel khan aw i a thlan phur te kan lo tawn a, lawmawm hle a ti chuan cheta khan zanah khan i kan vui a, vui zawh thlengah pawh khan i khalai i thlan i chungchang vel pawh kha mi lo la thawn zel a, i lawmtu lawm thusawi tur tam tak hi ka ni a, ka rilru a awm reng a, i tichuan hun kan hmang chho a, i zan an program te kan hmang chho a, a zan khatna pawh kha ih kan tam khawp mai thalai, tin ni zan te pawh kha ih kan khaw dinhmun te kan hria a, ih khaw rin leng tur te pawh hi kan nei lo meng a tihna rilru te pawh khawm a, amaherawhchu chu tikhan a rawn kal khawm a, hei inchhung ih khat kha kan awm leh a, amah ka ti khawp mai a, eng nge chhan ang aw tih kha ih keimah rilruah kha an awm a, ih tichuan hei zanena ih tawp zan leh uaimi ral zanah ih. Hun kan han hmang leh a ni a, hei thalai te nu leh pa te hei thahnem tak tak kan kal khawm a, inchhung khat hei piah lamah pawn lamah te pawh kan awm a ni a, heng zawng zawng hi ih keini chuan kan rul ih sem ang chu tih kan hria a, mahse Pathian in a leh tam takin a rul ang chu tih kha ih kan sawi duh bawk a, tin kan zai hruaitute kan fak duh a, ih zan. Hmasa ber tan khan i thahnem min ngaihpui khawp mai a, then a chang chu an video tang tur te khan an kan zai hruai tur te khan i number te pawh hian nawr chak thin a, nuam khawp mai zan te pawh kha zai nuam khawp mai a, i tin hla te pawh khan thlang zung zung a zan pawh khan an thlang zung zung turah khan kan ngai a, kan thusawi lai te hian i tam thiam ber kha i zai i na hun khan min hman sak tur khan i kan zai hruai tur te pawh kan sawi bawk cheu a ni. Kha kha i ka sawi theih tawk ni se, tin i kei hi an unau zinga naupang ber ka ni a, i kan upa ber hi i hna vangin hmun dang a awm a, vawiin khan a lo haw a, dar nga leh minute 15 velah khan Aizawl i an lo chhuahsan a, kan nauin a va hruai a, i an lo thlen hun tur chiah chu sawi theih loh a. Hei hi rilru a tawng ve reng a, engtin nge ih kan lo hmu ang tih te kha tih thleng te khan rilru te khan a kal thui ve a, ih zan rei lampang deuh hlek an lo thlen te kha rinawm ve a, hian rilru te pawh a la ti buai ve khawp mai a, ih zan a rawn kal khawm te ih mi tawngtai pui mawlh mawlh na kha ih kan ka rawn ngen bawk a ni tih kha ih ka rawn sawi bawk a ni e. Thusawi duh dang kan lo mawni pawhin inthlakung lo ila, nikinah zai kar lakah te pawh khan a sawi theih tur a ngai ta ila, tikhan kan zai hruaitu ten min han kai hruai anga, tichuan kha thlang duh te kan awm pawhin sawi tawh ang khan eng hla pawh kha khawr chhung te pawh khan kan sa duh nih chuan kan thlang anga, midang pawhin kan thlang anga, marawh chu kan zai hruaitu ten thlan tih angin sak Tul lo an tih kha chuan sa lo mai anga eng a kan thlang pawp pawp anga a than tih angin kan hruaituten min kai hruai anga tichuan dar rek bawr velah khan tawpna hun te siam leh kan tum dawn a ni. Ka nau kha kan ring mai dawn a ni chu ka ti mahse nizan lama te ka lo intiam ve tawh sia ka huai pho ka hlau bawk a min lo hrethiam ula lawmna mittui nen lungngaihna mittui nen hi a ni tawh thin a tlaiah pawh khan ka chhungten tap bawrh bawrh chung pawn mittui tle chung pawn ding ngei ngei ang che min tan in fuihna chu dawk a chaw ei lai te pawh khan a chhan chu. I helaiah inngakah a upa zawk ka awm a, ka nau ka pa thi ni atang khan ka tur ka tur a tikhan chhungkaw ai aw ten a si nizan thlengin nang ti rawh aw ka tia ka ngam lo ka ti zel a tikhanin amaherawh chu ka zak ve deuh a leh then rual tha te leh chhung lehkha ten i nau zawk i tih tir i tih tir a nangmah zawk ti ve la insang mar la min ti a amaherawh chu chhel a lo har em mai ka tia hei eng nge umm. Ka nu leh pa te khanin kum 17 chhung min enkawl a, ka pa in ka nu awm loh atangin kum 16 chhung ti hianin min enkawl a, khang zawng zawng kha ih nu chan changin a chang leh pa chan changin a chang leh fa chan changin ti khanin inchhungkhur ka phak ang tawkin tling lo takin ka lo enkawl ve a, harsatna tam tak. I pal tlang ve tawh niin ka inngai a, mi chak angah ka lo inngai amaherawh chuti ang kan chungah a lo thlen hian ka indem a keimah pawh i van lo chhel lo em em ka inti a chang leh khati ang reng reng khanin hun ka hmang a ni amaherawh chu zanin ka bul ve ngangin ka hria a nizanah ka lo insawi i tiang kam ve tawh bawk si a ka hlen loh chuanin ka nau pawh ka zah lutuk ka tia i Bulah ti lang kan thu a, ka nau kha a rawn ding a, ka a ring nghal theih dawn a nih hi ka ti a, amaherawh chu ka ti ngei thei lo a, ka mawhphurhna ah khan a tla ve in ka hria, ka rawn ding chhuak a, ka lo sawi tha thei lo a, ka lo englo deuh a nih pawn ka hnuk a lo ulh deuh a nih pawhin min lo hrethiam hram hram a, min lo dawh hram hram a nih kha ka sawi hmasa duh a, tin enge ih sawi pawh ka sawi rei lo ang a, hei keini chhungkua hi zai thiam lo mahse zai ngaina chhungkua hi kan nia inthiamna lampang nen khatiang khan Ina kan awm pawn TV kan on a, zai kan ngaihthlak lo leh sport bak hi engmah kan TV han channel hi kan en ngai lo a ni chuti ang chu kan ni ve a, an taka zai kha ih tum hram hram ila tin chumi rual chuanin hla pakhat thlan ka duh a, kan chhungkaw hla ka ti mai a ih ka hma lam hun tur te han thlir chang hian tih a keimah nen phei chuan tunah phei chuan a inrem lo lutuk ringawt a amaherawhchu chu kan chhungkaw hla ka ti a, hemi hla hi ka pa nen ṭawng phei chu kan inhau phah lek lek a ni. TV kan awn a, a lo zai fuh si a, kei eirawng ka bawl a, a lo zai a, va ti ring teh a tia, ka laklawh lawk ngaw rawh lo va ti mai rawh ka tia, va ti rawh min tia, min vi deuh i ka phu nasa tu ka tlan pi tia TV ka ring deuhin ih ka ti a, chutia ang khawp chu ih kan ni ve a, chu hla chu thlan ka duh a, nizan pawh khan thlan ka duh a, amah se ka sa ngam lo a, amaherawhchu chu zanin chu hei tha lai hun tawh pawh emaw hun tawp zan tih a nih avangin han sak hram kha ka duh a, a rim a nih chuan khin a rim hun hunah. Nge kha ka pa chanchin te i an han sawi a, fak tlak loh min fak pui a, khang zawng zawng te kha enge i kan lawm a, a chanchin kan hriat loh thleng thleng pawh khan tin kan chhungkua hianin inchungah hian eng hi nge thil tha kan ti aw ka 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 ti ngawih ngawih a ni chuan a han kal ding chal tuk a ni. Zanin thlenga min hmangaihtu leh min khawngaihtu then leh rual nu leh pa a ei in hi a te chhe lo a ni a ti hian phone ah thleng in tiang inchhung a leng lo khawpin in hmangaihna in mi lainatna in rawn lantir hi kan lawm em em a ah kan dam chhung hian kan rul zo seng dawn lo chu amaherawhchu Pathianin a let tam takin ih malsawmna in a vur ang che u tih hi kan ring tlat a ni tin kha ka pa chanchin kha an sawi tlem kan sawi ve leh ang a ih. Hei rawngbawlna chungchangah a Kohhranah te a kul a taina va inhmang em em lo Kohhran member a ni satliah a ni ringawt a, amaherawh chu a phak ang tawkah a fate ih rawngbawlna hi min support tha em em ka ti ve hei kawngah hi chuan ka fak ve em em a ni ih Ring lo takin phak lo takin ah eng nge rawngbawlna te kan han ih thawk ve a ih khang ah khanin chaw kan han ei tlai deuh amaw kan hmanhmawh deuh engemaw tiang khan thleng pawh sil hman lo chang a kan nei a kalsan rawh u in thulh phah emaw in tlai phah ai chuan keimah ka lo ti vek ang. Hi a ti thin a, a lo ti ve leh mek in tha muang takin ti a kan chhuah san a, tin ah rawngbawlna thil angah pawh ih hei sport na lampang angah pawh zin chhuak dawn ila ngaih ngam tak hian mi hi a chhuah a, mi hi a dang ngai lo hrim hrim a. Tikhanin ih ngaih ngam tak khanin ih kal rawh hlim deuhin hun i hmang a, in lampang chu min lo ngaihtuah suh. Ka awm alawm hi a ti a, ih amah vang liau liau hian tun hi kan unau hian kan thleng hi ka ti lo thei a. Ka ti lo thei lo a, mi ngaihah chuanin pa tha a ni lo mai thei a, amaherawhchu kan tan, kan chhungkaw tan hi chuanin kan la ih hlutpui ve em em a, kan la tangkai pui ve em em a, tunah an awm lo a, engtin nge kan hma hun pawh hi ih thlir phi ngam lo dik taka chei chuan. Chutiang ang vel chu ih ka ni a, chuvang chuan eng nge hei infiamna lampangah pawh khatiang ang khan nia hei ih kan inkhelh te khatiang a kan chhuah te pawn ih lo en suh aw hi ka tia a ruk hian a lo en leh ṭan ṭhin a ih chutiang ang vel ih chu a ni a tin ih eng nge. Enge khatianga infiamna kawng kan zawh dawn pawn i thla hnih khat tal chu i inlak fit loh chuan i ti lo ang tih a khatianga zinga min kai tho a theih tawp a i enge min kai hruai tu i chutiang ang chu ania in taksa fit loh chuan inliam palh theih te a ni a i khatianga i enge thahnem ngai taka khatianga min fuih a min kai tho khatianga exer te min lak phei khatianga i min lo kai hruai tu kha. A ni a, ih tum khat chu kan sawi ih lawk ang a tournament vawi khat kan khelh in ih pa ih vawiin chu lo en lo la tlaiah te ih kan khelh tlai ka thaw tlai takin ei rawng bawl a ngai si a ih chuvang chuan min lo en lo mai rawh ka ti a ni e kha ti tha ve mai a ni min lo en kha ka ring a chhan chu khalai bawl vel kha keimah ka in fit lo lai leh ka that chhiat lai vel kha a nih avang khan khelh chhiat a ka tiang a haw na min lo leng a ka hlauh avang khan a nia chuan mahse a lo en a ih min lo en ru heta. Kan mu leh si a, inah ka haw hreh lutuk a nih chu chuan kan haw tlai reng bawk a, a ruk thei ang ber a haw ka a room a luh tlang kha ka tum a nih chu a hmachhaw mi kawngka ka hawn rual khan ani kha a lo chhuak sia, min lo hmu leh min nang ching sia, chaw ei kha ka hmu phur em em a, ka ei peih lo ka tia mar chu lo ei rawh a tia, chaw ei lai ka rin ang ngei chuanin ka thui awi loh vang a nih kha in ih enge in la fit duh lo va chutiang ka tia chaw pawh kha ka ei min ti ei tui loh a nih chu. Tiang ang khawpa min support a, tiang lampanga ih tang kawh mi chu ih a ni a, tiang hei nakinah hei kan hmaah ih section hi te kan nei ngei ngei ka ni tiang te pawh hi a ih ka hriawmna tur ih hi thil hi a la tam ve lutuk a ni chu a bikin kan unauah chuanin leh a inawm tam ber hi ih kan lo nih ve avang hianin hei ka naute chu hna avang ten tikhanin ih nitin an chhuak a tin Zan lampangah pawh ih ka rin ka rin ve a ni. A hmingin ka nau a nia, Amaral chu rawngbawlna leh khawtlang thil tih engkimah u anga ka en hi a ni ve ih a, ka ring ve em em a, chute ang vel chu kan ni a. Kan hma hun hi ka dawn thui ngam lo a, dawn thui pawh hi ih ka peih lo a, hmanzan pawh ih a ruang thlak zang khanin ka rilru ngaihtuahna sual a lo lut a, zanah ka mu thei bawk si lo, dar hnih dar thum velah khan. A do kang up ut a, khua chhe bawk nen, ruah sur bawk nen khan ka lei nat ta tlat a, ani mitthi tawh kuang chhunga leina a chhilh hnan tawh. Kha ka a vawt a ti ang tih ringawt khanin ka rilruah khan a awm a, ka tho uai uai a, thlahna va kalh a, chunga puan va pha va khuh khatiang thil ka tu chutiang chuanin mi hi a bei ve nasa lutuk a nih chu. Chuvang chuanin zaina rawng kal khawm ka tha lai puite nu leh pa te nakinah kan hun lo la kal zel turah kan u leh nau kan nu leh pa te in ni tih kha min hriatpui ula, Zilh hau kan ngaihna ah min zilh hau ula, ah ka tih ang khan fuih kan ngaihna ah min fuih ula nang ni lo chu tumah kan nei tawh lo he leiah hian. Chuvang chuanin a ring chuan min tawngtai pui theih loh, in hriat chhuah chang ang anga min tawngtai pui a, min fuih a, ah tin ih ah in hman remchana ih enge ih min thlah tham lova ih rawn leng lut a, a hran pahin lo leng ru aw chuti ka tih hi kan tih tam em em lovang kan unau chuan. Chuvang chuanin khangte pawh kha mahni in beng var a, in duh hunah chuan in lo inga in duh leh in lo riak anga ten nu leh nula leh tlangval ti hian kan awm dawn a ni a, kan zawhawmna pawh in kutah a awm an awm. Chuvang chuanin khang ang zung zungah khan kan hma hun hi nangmahni kutah hian zah in a rawn kal khawm te kutah hianin a awm a ni tih kha min hriat sak leh ula tih kha kan sawi leh duh a, tin ka nau in lawm chu sawina a nei a. Kan sawi leh zuai ang hei kan han hawi kual a, ka hmel hriat vak loh ka hmuh ngai vak loh te mi tam tak in rawn kal a, ah veng pawn atang te pawhin a niang chu kha ngah khanin inchungah khan lawmthu a thar khan kan sawi mawlh mawlh duh a, tin ih whatsapp message lamah te pawh ah ka open ngam lo ka hnuk a ulh zel a, ih ka tih ang khan kan lo tawngtai pui che tih a min lainat a min khawngaih tu tam tak phone call ah pawh ka tih ang khan ka la thei lo phone hi ka ngaina vak lo tunlai chu kha ang zawng zawng ka reply lo te u chu u pawh kha in awm ang kha ka Pathian hmingin min ngaidam ula nakinah chuanin i tih ang reng hianin kan la awm bik lovang Pathian zarah in tawngtai puina a zarah chu chu tih kha kan i sawi duh a i eng nge Sawi tur chu a tam mai anga chu nakinah hun remchangah te pawh a la sawi leh anga ka la tlai kha engzawn hmu thei em ti chin kha ka sawi chiang em ka hre lo a ka chu a remchan in tih hun hunah enge a inmil lo deuh pawh a ni mai thei a ka chu ih a hleh a remchan hun hunah khan in tih kha kan sawi nawn leh duh a chuan in zavai chungah Pathian hmingin lawmthu thinlung tak takin kan sawi a kan lawmthu hetia kan sawi chhuah aia ril hianin kan lawm a ni tih kha Min han hriat nawn sak leh ula tih kha kan sawi nawn leh a nih chu ka lawm e. Manganna hriat tur ka ngaihtuah. Kal ngaihna hre lovin aw ka lo buai ve em em a. I remruat ka tan a lo tawk reng si. Khawvel min an nei lo lungawina ka nei e. Nitina ka nunna kal zelah hian ka tana tha tura engkima min thawhsak hi. Hriain aw ka lo ka buaina zawng ka pe. Hausa zawng pawh ang khata kan len a. Kalvari hnehna Krista avangin. Vanduai bik reng kan awm lo Lalpa remruatna. Hlim takin kan leng kan leng a ni. Ka hmalam hun tur te ka han thlir chang ni hian. Manganna hriamna tur ka ngaihtuah. Ka ngaihna hre lovin aw ka lo buai ve em em a. I rimruat ka tan a lo tawk reng si. Kan sa leh dawn anga chu chu khawr chhungte khan lo thlang ta sela chu chu kan sa anga an inngaihtuah chhungin hei zanin ah. Kan zai nuam em em in ka hria a, kan instrument te pawh hi a tha tawh a, kumin hi kan van nei a, thil pek branch in uai maiin kan dawng mawlh mawlh mai a, Pu Zodinga'n a pa Pu Ke Romawia kan vcp hlui a ni a, a hriat rengna turin keyboard min han pe a, kan lawm em em mai a. Tin chumi hnuah hei kan branch uaime hruaitu hlun kum 21 zet mai branch uaime min hruaitu uaime a pi chuanin Lunglawnah hian office bearers ni rei ber a ni a, Pu Rokawnga, Pu Rosiamliana hriat rengna atan leh khawtlanga a rawngbawlna chhunzawm zelna atan a chhungte a nupui Pi Mathangi chhungten hemi combo hi combo liana hi min pe bawk a. Ten an pi Pi Zaii hriat rengna turin a A nu Nutra maw Pu Changkima te nen khang te nen khanin tunah hian mixer min pe leh a ni. Heti lai kan keyboardist hnungah hian kan dah a, mixer thar kan nei leh bawk a ni. Kei chuan musical instrument lamah pawh branch pawhin mi in mi inphal te leh khawtlang tana thahnem ngai te zarah tih khan kan changtlung sawt em em mai a, a lawmawm em em mai a, kan zai te pawh nuamin ka hria a. Chuvangin thalai te pawhin theihpa tawk kan chhuah chhoh zel a tul a. He enge khawtlanga Mizo kan ni a, kan Mizo society ah hian, kan Mizo khawtlang nunah hian thalai te, nu leh pa te tiang hianin keimahni theuhah duty khawtlanga mawhphurhna hi kan nei a ni. Hei hi enge uai mek kan nih vang pawh ni hran loin Mizo kan ni a, khawtlangah he khawtlangah he khawtualah ka awm ve nih chuan mawhphurhna ka nei a ni tih hi kan rilruah kan hriat hrim hrim hi a tulin ka hria a. Tlangval ka nih chuan thlan laih ka tih ngei ngei tur a ni. Kha kha ka mawhphurhna Mizo ka nih angin ka tih tur a ni a, nula ka nih pawhin chhiat tawk an awm a, thingpui lung te maw leirawl te pawhin chhiat tawk chhum dawn kan khawn ang chi te tiang khan nu leh pa pawhin khawtuara chhiat tawk an awm chu khawr te hlem a kan tih ve te kan tih tur kan duty ve hrim hrim a ni. Mizo kan nihna ang pawhin tih hi kan hriat a thain ka hria a, heng te hi uaime kan nihna ang pawn he kan Zo nun ze mawi tak mai chhawm nuna kan hnam nun zia chhawm nung zel hi kan tih tur a ni angin Zaina hi kan inpui thar leh a, a bik takin hei thlan laih kawngah hian kan tlahniam sawt em em in a lang a, chuvang chuan thalai tam tak thlan laih nachang hre lo kan awm tan chungin a lang a, zirna kawng avang te, kan hnathawhna te avangin kan buai a hriat reng a, theih loh chin chu awm ang loh theih lovin kan exam hnaih te leh thil hrang hrang kan hna avanga theih loh hi chu a awm a ni. Amaherawh chu kan theih hunah hi chuan thlan laih te hi kan tih ve ngei ngei tur a ni tih te hi Zaina hian hre thar ila. Thlan lai miah lo ni te hi a zahthlak, mi hian an hre lutuk, an hre lo maw kan tih lai hian thlan lai ngai lo te, maw khuarin kal ngai lo te, maw thlan mitthi na kal ngai lo te hi mi hian an hre lutuk. Chuvang chuan kan mawhphurhna a ni tih hi Zainah hian hre thar leh ila. Tin, tun hma atangin khawtlangah hian sawi tuangin rikrum thil te pawh a awm fo thin a, kang mei te, entirna in kang tih te, ram kang tih te maw a awm a. Tin chumi piah lamah eng emaw chhiatna heng lei min tih te kawng hrang hrang a awm thei. Khatin rikrum thil a lo awm khan nula leh tlangval te thalai te chu a rang thei ang berin an che chhuak a an kal thin a ni. Chuvangin tunah hian kang a lo awm pawh ngawi mai mai in a thu mai mai te khan awm thin. Maw kan au a mi heti laiah e kang a awm a, chhiat tawk a awm a, lei min a awm a, e kan tih khan han in au pawh a engah mah ngaih loh chang te hi mi tam tak an awm thin. Hengah hian ka tih ve tur a ni, khawtlanga awm ka ni a, chuvangin ka tih ve tur a ni tih te pawh hi kan hriat thar leh a tul a. Tin hei section meet kan nei dawn a, hei kan hria a ni 27 ah kan tan ang a, khatah khan section hrang hrang hruaitute pawhin theih tawk kan chhuahin kan hria a, khatiangah khanin lungrual takin eng nge ni sport neih kan tum ang a, kan Golden Jubilee lawmna chi khat a ni tih kan sawi tawh kha. Tichuan ni 27 atangin kan tan ang a, zing leh tlaiah kan nei ang a. Tichuan, December ni hniah ni lengin tih khan hun kan hmang leh dawn a ni. Hlim takin kum 50 kan branch in kan tling chho ta a, hemi lawmna chi khat atan thalai te intihhlimna hun tiang khan kan hmang dawn a ni kha. Khang te kha hria ila, kan theih ang chin chinah kan theih tawkin hma ila zel ang u tih kha kan han inkhuih thar leh bawk a ni. Tichuan, enge kan khuar chhungte lam atanga an hla thlan kha kan sang a, chumi zuah chuan kan branch President Pu Tilo Thansanga kha tawngtai turin kan sawm ang a, an intawngtaina hun min hman sak ang a tih chuan zanin kan hun chu kan duh tawk mai dawn nia. Tanma kan kan zai hruai tih ka chu ka hrilh tawh a, chu nge chu ka ka tan uan a ni tih kha ka tlang duh a, a chu ka sawi mai deuh a ni lawm thusawi na tur I nuam hre thiam ila hei kei kan hriat angin i khawrin lamah hian khawrin riak hi kan nei melh tawh lovin ka hria a, ka hriat suah lo chuan. Hei kan chhiat tawh a, a sawm a sawm pawh ni miah loin kan khawr zan tang khan riahpui tur hi kan nei a, mi panga hi an rawn pu lut a, amaherawhchu pahnih chu rawngbawlna avangin tungzir lampang khan an min chhuahsan a, an ni pawh lo luh leh tho an tum a, tin hei zanah mi pali vel Ka kan kawr min hnen tura min riahpui tur khan awm leiin ka hria a, an chungah pawh ka lawm a, kha kha ni se hei kan hun tiam zo a, kan la tlan kha kan sa thei tho tur kan sa thin tho in ka hria a, mah pawh khan kan sa thei tur a ngai la. Zan khawthim awm tawh ngai lohna hmun nuam. Lungngaih chhungpui zing tawh lohna khawpui nuam. Aw chu ngei ka tan van a lo ni. Kan intawk ang chhandamtu chawimawiin. Aw chu ngei chu ka tan van a ni ang. Inhriat thiam lohna awm tawh lohna hmun nuam. Lungrual lohna ta zalenna hmun. Tu thinlai mah kan inhliam tawn lohna hmun. Aw chu ngei chu ka tan van a ni e. Nakinah. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian chu nung ber van a ni. Zanin helai hmuna kan tih theih chhun chu heti mai khi ni a, Lalpa kan theihna te a tlem hle a ni. Nimahsela Lalpa kan fak hlasak te, i thu leh hla ka inpawl hona te, nangmah khawhar te hnem turin hna min thawhsak thei ni tih kan hria a, zainah hian khawhar chhungte pawh khang kan fak hlasak te, kan thu leh hla atang ten Lalpa i ropui zia te an lo hmu a, an hma hun zelah pawh Lalpa nangmah hnaih a tul zia te an lo hriat theih nan i hnenah kan rawn ngen a, Lalpa. Kan ngaihthlak ang khan an chhungkaw dinhmun tur te kan ngaihtuah a, Lalpa an lunglehna te an khawharna te a la zual zel a la zual zel dawn a ni tih kan hria a. Zaninah hian Lalpa nangin awmpuiin hruai la, an hma hunah te Lalpa pa nei lo te pa, nu nei lo te nu i nih zia te nangin lantirin i thlarau thianghlim in chen chilin uap tak la tiin i hnenah kan rawn dil sak a ni. Tichuan Lalpa keini helai hmun a lo kal khawp ngei te pawh hi engtik a maw? He khawvel hi kan la chhuah san dawn a ni tih hria a, kan nun te uluk tak leh kan hma hunah te pawh Lalpa nangma duh zawnga kan hun leh ni te kan hman theih nan i thlarau thianghlimin min chen chilin min awmpui turin hnenah kan rawn dil bawk che a ni. Lalpa zaina kan tih theih chu heti hi ni, nangin kan awmna hmun theuhah min hruaiin min awmpui leh la, Midangte tana malsawmna ni thei turin chakna thara min thuam a min awmpui leh turin. Chung chu i Fapa Isua Krista hming kan rawn dil a che.